Awle, vawiina thupuia ka rawn thlan chu an ke a va mawi em tih a ni dawn a ni. An ke a va mawi em? Bible chang min chhiar sak tawh a, kan chairman in. Kan Bible chang bulletin a in lo en chuan in hmung a, bulletin a inziah kha chu Isaia ziak ami a nia. Khami ziak vek kha Tirhkoh Paula'n Rom khua mite hnenah khan tihian a rawn ziak ve leh a, Rom bung sawmah khan kan en chuan kan hmung a, Rom bung sawm chang 13 atanga 16 zo kha kan chhiar chuan kan hmung a, tihian a ti a. Tu pawh Lalpa hming lam apiangte chu chhandamin an awm ang tih a ni a. A nih leh, Tirhkoh Paula'n a rawn sawi phawt a ni, tlar hmasa berah nge a sawi? Chhandam nihna chu Lalpa hming lam a ni. Tu pawh Lalpa hming lam apiang chu chhandam an ni ang. A tha e. Amaherawh chu problem a awm tlat mai a ni tah hian. Eng nge problem chu a rawn sawi lan tak chang 14 ah. A nih leh, an rin lova chu engtin nge an lam ang? Lalpa hming lam chu chhandam nihna a ni a, mahse, miin a rin phawt loh chuan engtin nge a lam ang? a rawn ti ta. A zawt chhunzawm ta. A thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang? Ring tur chuan a thu an hriat phawt a tul tihna a nih chu. A zawt chhunzawm leh a, Thuhriltu awm lovin engtin nge an hriat ang? Tir an nih loh chuan engtin nge thu an hrilh ang? Thil tha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em tih ziak ang khan engtin nge a sawi zawm? Nimahsela, chanchin tha chu an za chuan an awih vek lo. Isaia'n, Lalpa, kan thusawi tuin nge ring a ti si a? Hetah hian tirhkoh pawl an thuk tak min zirpui a ni. Chhandam nihna tur chuan Pathian hming lam a ngai, Pathian rin a ngai. Mahse Pathian va ring tur chuan an rin lova chu engtin nge an lam ang a ti tlat mai ni. Pathian hming va lam thei tur kha chuan an rin phawt a ngai si ni. Mahse Pathian ring tur kha chuan Pathian thu miin an hriat phawt an ngai ta. Pathian thu hre tur chuan thuhriltu an awm a ngai. Thuhriltu awm tur chuan tir an awm a ngai a ti thla ta zel ta a ni. A tawp bera conclusion ah chuan engtin nge va pen chhuak a thil tha chanchin tha rawn hriltu te eng maw a va mawi em a tih chu an ke ti tlat mai a ni. Ke hi mawi leh mawi lo inteh nan chuan a fuh ber dawn em ni niang. Ke an en sak a, a ke va mawi e tih hi chu a vang khawp mai. Hmeichhia, hmeichhia te leh nula te hian ke hi an en uluk deuh bik em aw ka tia. Ka u, ka u pakhatin min ti thin a, i ke hi fai deuhin dah thin rawh, hmeichhia chuan ke hi kan en uluk a nia min tia. Ke, ke a va mawi em. Tih ko pawh an ke va mawi em a ti. George Knight-a a hria in awm ang a, George Knight-a lehkha ziak thiam tak mai nia kan kohhranah chuan George Knight chuan he he thu hrilhfiahna ti hian a lo sawi a, Ke mawi ni thei tur chuan thil pahnih a ni a ngai a ti a ni. A hun lai thil thleng tak tak kha va chhui ta, an hun lai kha chuan indo te kha a tam ta hemi lehkha ziaktute ruam hun lai khan an indo nasa em em thin ta, chutiangah chuan palai an nei thin ta. A indona hmun atang khan indona chanchin, an indona an hneh nge hneh lo tih chanchin rawn hawn tur khan mi pakhat an rawn tir haw thin a ni. Chu chu ral atangin an lo en thin ta, ral atangin an lo thlir ta, hlat tak atang khan, kulh kawngka atang khan an lo thlir ta, enge an hmuh tak? Mi rawn kal khan hmu thin ni. An lo thlir ran ran ta, chanchin tha nge rawn ken chanchin tha lo tih kha An lo thlir reng a ni. Chumi an hriat theihna chu enge tih chuan an ke atang a ni. Engtin nge an ke atang a nih theih? An ke an va en ta, a rawn tlan chak em nge rawn tlan muang tih kha an en a ni. Chak taka rawn tlan a nih kha chuan e chanchin lawmawm a ni, kan hlimna tur a ni tih khan e a ke va mawi em an lo ti thin a ni. Mahse muangchang a miin rit ti em em a rawn kal tawk tawk a nih chuan aw chanchin rawn ken chu chanchin lawmawm lo a ni maw? A chanchin rawn ken chu kan hneh lohna, kan tlawmna thu nih dawn hi tiin ral khat atang ral atang khan an lo hrethiam thin a ni. Chak taka kal leh chanchin tha ken kha ke a mawi tih chu a lo ni mai a ni. I ke mawi ve em? Ka ke mawi ve em? Tih hriatna tur chuan phur takin chanchin tha i hril em ka hril lo em tih kha a ni mai a ni. Chanchin tha ni sia phur lo deuh a nunpui kha chuan chanchin tha a nihna eng nge awm tawh? Kan ke mawi a tih ve theih lo a ni. Chutianga phur lo taka ngui taka kan awm si chuan chanchin tha kan hrilhna kawngah hian a ni thei lo a ni. Awle Paul-an a rawn sawiah khan kan hrethiam ta. Chhandam mi, chhandam a nih theihna tur chuan Pathian hming lam a ngai a. Mahse Pathian hming lam tur chuan kan rin phawt a ngai si ni. Ring loin engtinge kan lam thei ang? Marawh chu Pathian hming lam thei a, Pathian ring tur chuan a thu kan ngaihthlak phawt a ngai ta. Ngaihtuah mau la keini helaia lo inkhawm zawng te pawh hi mi pakhat khat kum engemawni zat liam ta khan a awmna hmun nuam tak kalsan a missionary anga a rawn pen chhuah vanga chanchin tha lo hre ve chauh kan ni. A dik em? A dik em? He chanchin tha thu tak kan hriat theihna hi helaiah an ram nuam tak tlansanin an rawn pen chhuak a, an rawn hril ta, an rawn puang ta, chu chu kan lo ngaithla ta. Kan lo kan lo hre ve ta, chu kan lo ring ve ta, kan rin hnuah Pathian chu kan lo lam ve ta, Pathian hming chu chhandam kan lo ni ve dawn ta der mai nih chu. A va ropui em? Va hril, hriltu an awm kha ngai tlat mai ni. Chhandam nihna tura A awlzia hian ngaihtuah mai la. Pathian hming lam ve mai kha ni, Pathian ring ve mai kha ni. Ka lo insiam that ve a, fel famkim han tum a, sual han sim phawt hnua Isua pan lam kha ni lovin, kan awm ang anga Isua pan tawp khan min lo pawm a, min lo ngaidam a, chhandam i ni min lo ti der mai a ni. A va tlawm em! A tlawm lutuk, a tlawm lutuk chhandam nihna tur hian. A tlawm em em mai a ni. Amaherawhchu min hrilhtu an awm si loh chuan engtin nge kan hriat thei ang ti rawh u. Hrilhtu an awm a ngai a ni. Tichuan chhandamna Pathianin pawn lam lan dan a en lo te hi a lawmawm in ti ve em? Hei kan zingah hmeltha tak tak te in awm a. Hmeltha tak tak kha chuan in thlaphang vak lo pawh a ni mai thei a. Hmeltha vak lo tan chuan hmel atanga chhandam leh chhandam lo hi thlir tur ni ta se, tling lo hi kan awm teuh dawn si a. Hmel en lova Pathianin kan rinna min pawmsak mai hi a lawmawm in ti ve em? A lawmawm a ni. A lawmawm ngawih ngawih a ni. Kan phu loh thil thlawn pek Pathianin min pe a ni. Pathian chuan a sawi reng a ni. Pathian chuan a puang reng a ni. A ziak reng a ni. Hmangaihna tih a thu Pathian hian a ziak reng a, mi zawng zawng chhiar theih turin. Mahse delivery system ah khan a dawngtu khan a lo hmuh fuh loh tlat si kha chuan a ziaktu in a ziak lo ang khan a lo ngaih theih dawn tlat a ni tih kha ka ngaihtuah chhuak a ni. Han ngaihtuah mau la Pathian chuan hmangaihna bia thu tah hian chhiar sen loin a ziak a mahse miin an hriat loh tlat si chuan Pathian hian min hmangaih tih hi an hre dawn lo a lo ni mai a nih chu. Chutah tak mai chuan a pawimawh ta chu chanchin tha he Pathian hmangaihna thu va hrilhtu an awm zel kha an awm kha a lo tul zel tihna a ni. Chatuana nunna leh chatuana boralna inkar a ni ta. Miin a lo hriat loh kha chuan chatuanin a boral thei dawn tlat mai a ni. A hria te hian mawhphurhna kan va nei sang em? A hria te hian he Pathian hmangaihna thu a hria te hian kan puan leh puan loh hi, kan sawi leh sawi loh hi kan ko ah a tla tih hi kan hriat chian a va pawimawh tehlul em? Chanchin tha kan hria a, Pathian kohhranah kan awm a, mahse mite hnena va sawi hi kan phur lo a nih chuan a chanchin tha hi kan hrethiam lo tak tak tihna a ni thei angem? Chu chu a nih ka ring tlat te chu. A chanchin tha hi hrethiam reng chung siin engvang nge phur takin kan sawi loh thei ang? Kan hrethiam tak tak a nih si chuan Why not? Aw, engvang nge kan phur loh? Chanchin lawmawm ber a ni. Chanchin lawmawm ber a ni. Chhandam i nihna tur leh chhandam ka nih vena tur chanchin midangte nena va puang ve tur kan nihna hi thil hlimawm tak a ni. Phur em em tur kan ni. Kan tui zawng leh kan phur zawng chu sawi nuam kan ti lutuk a ni lawm ni. Cell phone thar kan han nei a, thiante hnenah thiante hrilh hlan kan nghak hlel em em a. Fa kan nei a, kan kan fa mite hnenah kan fate han kalpui te leh. Miten min lawmpui hlan kan nghak hlem em mai a. Exam kan chhang a, kan result a chhuak a, result tha nih chuan chhungte hrilh hlan kan nghak hlel em em mai a. Thil tha kan phur zawng leh kan tui zawng chu midang hnena va hrilh kha kan chak ngawih ngawih a ni, a dik em? Kan chak ngawih ngawih thin a ni. Chumi piah lamah thil tha lo se se thusawi leh mi rel pawih kan nuam kan ti em em ta ni thenkhatin thil tha lo mah sawi nuam kan tih laiin Pathian chanchin tha, Pathian thu erawh chu Kan titi tui ber a ni pham hliah si lo a ni. Ka ngaihtuah thin, ka ngaihtuah thin. Hei hi enga tinge kan phur lo aw ka ti, keimah pawh hi ka inchik thin a, enga tinge a, enga tinge a chang chuan Pathian thusawi te hi ka phur lo em em le ka ti a, ka inzawt thin a ni. A phur loh ve theih tlat mai a ni. Kan hriat atana pawimawh chu tah hian Tirhkohte bung khat chang riat kha rawn chhiar ka duh a. Nimahsela, Thlarau Thianghlim chu in chungah a lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan, Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah kawlkil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, a ti a. Heta Isuana a sawi Jerusalem a tih te, Samari a tih te, Judai ram a tih te hi a khatih hun lai kha chuan Pathian thuhrilna tura hmun harsa ber ber te a ni. Isua thu hrilhna tur, Isua, Isua chanchin va, Messia kha Isua ni tih va hrilhna tura hmun harsa ber ber te kha Isua'n hetah hian enge in ni ang a tih kha, enge in ni ang a tih? Ka thu hretu te in ni ang a ti. Va tlang aupuitu te a ti lo, a ti kher lo, thu hretu te a ti mai a ni. Sap tawng chuan, You will be my witnesses. Witness chuan enge an tih? Witness chuan engtik laiin an tlang au em? An tlang au chuang lo. Sawi tul hun an sawi a, an nih, an nih, an nihna khan witness an ni tawp mai ni, thuhriatpuitu an ni tawp mai ni. Chuti atanga kan zir theih tur chu rawngbawlna kan tih hi evangelism hi evangelism ni lovin evangeliving a ni ngai a ni. Kan man em? Evangelism kan tih ah chuan a va chhuah kher kher ah khan kan ngai palh ang e. Ni lovin evangeliving a ni ngai. Kan nitin nuna kan nunpuina ah khan Pathian thuhretu kan nih tawp mai kha a pawimawh tihna a nih chu. Kan hriat hriat ah kha kan nunpuina ah khan evangeliving a lo ning a, kha kha miten min han hmu a, mite nena kan inbiak khan miten min lo thlir ang a, e a ni chu Pathian hretu a ni tih kha min lo hre thei mai dawn a ni. Hei pastor te chauhin rawngbawltu leh a rawngbawltu leh Evan te ho chauhin rawngbawltu ni se chuan engtin nge kan rawngbawh rawngbawlna kan kan tih kan kan bawl zawh thei ang. Member tin te total member involvement te GC in a rawn push a rawn push angin member tin ten kan hnathawhna hmun theuhah kan office theuhah damdawiin kan kalna school ah khawiah pawh nise kan bazarna hmunah kan kalna hmun apiangah khan Pathian thu hriatpuitu kan lo ni mai tur kha a lo ni. Rinna chungchangah Jakob-a'n engtin nge a lo sawi kha? Thil tih tel lo rinna chu enge a tih? Rinna thi a ti. Kha chang kan hman fo na chu engtin nge? A, dan i zawm loh, dan i zawm loh a, a, i Pathian thu i zawm loh chuan i rinna hi rinna dik a ni lo a nih hi tiin kan hmang fo thin. A ni, a ni, a ni tho, a ni tho, a nihna zawn chu tam tak a awm. Amaherawhchu hei hi hrilh lawkna angin, prophecy angin a zir thei a ni, a ngaih thei a ni. Heta sawi, Thil tih tel lo rinna chu rinna thi a ni a tih hi prophecy angin hrilh lawkna hi han ngaihtuah ta ila, i rinna kha thil tih a lan loh chuan i rinna kha a thi dawn a ni a tihna angah ngai ta ila. Chumi awmzia chu Pathian kan rinna hi kan nun chhuahpui loh chuan a lo thi dawn tihna a ni. Chuvangin, kan nitin nunah rawngbawlna kan theih ang tawkin mahni mahni theihna zawn theuhah kan pen chhuah a ngai. Tanna hla kan sak tak ang khan Isua kohna aw chu ngai rawh, tunge thawk chhuak nghal ang le a lo ti a. Hetah chang hnihna khan engtin nge a sawi? Tuipui ral kal thei lovin ram thim zawng chhuak lo mah la, A ngel anga sawi thiam lovin Paul a el phak lo mah la, tirhkoh Paul anga sawi thiam lovin ram pawnah va chhuak ve thei lo mah la, mitin tan Isua thihna leh a hmangaihna i hril thei i awm hmunah Zion kulh bang sang chunga ding ral vengtu ni phak lovin Nunna leh thlamuanna thlenin van kawh hmuh thiam lo mah la, va sawi thiam lo mah la, eng ei tih theih tawngtaina leh i thil pekin vanin a ngen i thawk thei. Hei helaia nu leh pa te, member te thil pekah in chak hle tih kan hriatin a lawmawm ka ti a, pe zel rawh u. Tam thei ang berin pe zel rawh u rawngbâwl nan. Tichuan engtin nge a sawi? Mite thlarau bo mek lai hian Lalpan a koh lai che hian, Lalpan min koh lai hian engmah tih theih ka nei ve lo tia thu thlah mai lovin i theih zawng thawkin tang ve la, i hna chak zawngah neiin Lalpa min tir ta che tiin a kohna i chhang ve rawh tiin a chang thumna khan engtin nge a sawi tih chuan zawlnei ban lo chawi kanpuitu a rawn a angin i thei. Mahni theihna zawng theuhah. Tumahin excuse kan nei thei lo. Kei chu thusawi ka thiam ve lo ka tih vang khan rawngbâwl lo tur tawp ka ni tihna a ni miah lo. Keimahni kawng theuhah thian siam kawngah mi tawngtai pui kawngah Pathianin min hmang thei vek a ni. Tunkar eng thu nge aw ka sawi ang tih ka ngaihtuah laiin ka rilruah Lalpa testimony thar ka mamawh ka ti. Thusawi hian testimony a tel hian Pathian a ropui leh zual thin a, ka testimony neih te hi a hlui tawh lutuk Lalpa a thar ka duh ve tawh ka tia ka ngaihtuah ka tawngtai a, nimin tlaiah tawngtai turin ka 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 kal chhuak a, kalkawnga ka kal laiin phone call ka dawng a, Hawaii a kan member pakhatin min rawn call a, Pa tawh a nia. Min ngaina ve em em mai, kan inngaina em em mai. Hawaii ka awm lai pawh khan an an chhungkaw member ang maiin min chhiar ve a, min sawm chhuak ve reng a ti hian chaw ei te min hruai chhuak a tiang khan an fate pawh ka unau te ang tak takin ka en ve a. Cheh chu min rawn call a, a phur rit leh a patling tawh pui a nia, a rilru hahna te kha min rawn share a ni. An chhungkaw harsatna te kha min rawn share a, min rawn min lo tawngtai pui rawh a rawn ti a ni. Min lo tawngtai pui rawh a rawn ti a. Chu chu phone atang chuan ka tawngtai pui ta. A lawm em em mai a, min rawn text chhunzawm a, e hei Puia, kan chhungkua anga Pathian ina inhmuhna hun tha min siam sak hi Pathian remruat tak tak a ni a rawn ti ve lawm lawm mai a. Chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah ta. Pathian hnenah testimony thar ka dil ka tia, Engtin nge Pathianin testimony min pek dawn ka hre lova, ka ngaihtuah laiin hei hi Pathiana testimony min pek chu nih hi ka ti ta a ni. Enge ka ngaihtuah chhuah tih chuan a chang chuan mite hnena va sawi kher hi ni lo. Miten an mang an lai a, min lo tawngtai pui thei angem? An rawn tih theih tura lo inhawn ve mai pawh kha rawngbawlna ropui tak a lo ni tih kha ka ngaihtuah chhuak ta a ni. I i pen chhuak thei lovin i kal chhuak thei lo a ni mai thei. Amah chu i nunah khan Pathian nena inzawmna nung tak i neih chuan miin an harsatna an tawh hunah min lo tawngtai pui rawh, hei ka harsatna a ni tiin i hnenah an rawn inhawng dawn a ni. Chu chu Pathianin a rawngbawlna ropui tak min pekna zawn chu a lo ni thei dawn tlat mai a ni. A chang chuan a chang chuan a hrehawm ka ti ve thin. A, mahse school a Andrews a ka awm chhung hi ka vah chhuah theih hun ka free lai tak ni zawkin ka hria chhan chu ka zir zawh rual rualin conference a ka rawn let leh chuan conference in min lock down anga local kohhran enkawl tura min tih tawh vek vek chuan a chhuah mai mai theih dawn tawh si lova ka tia tunah hian ka hun awl apiangah chuan chhuahna tur lirin hun min sawmna apiangah ka kal a ni. Hetah Hawaii a rawngbâwl tura min rawn sawm leh a, spring break khan kar khat chhung rawngbâwlin ka va kal a, tichuan Iowa thla khat vawi khat tal chu ka tlawh ang cheu ka tia member te an khua har ve an khua har ve vangin tlawh turin ka va kal ve vang vang thin a, darkar sarih drive a ngai thin a, tichuan Indiana te ka tlawh thin a, tichuan Grand Rapids ah Zomi kohhran an awm ve a, Tedim unau te Seventh Day Adventist chutah te pawh chuan ka va kal thin a, tichuan weekend apiangin Rawngbawlna tura awmna apiangah Filipino kohhranah te min rawn sawm a, tiang chuan rawngbawlna tura awmna apianga sawmna Pathiana min pek ve ka ti mai ang chu kawng min hawn sakna apiangah chuan ka kal ve tang tang a ni. A chang chuan ka phur lo thin a ni. A chang chuan ka va phur lo ve aw ka ti a, ka va peih lo ve aw tun tum chu ka ti a. Phur lo deuh hian a chang chuan ka chhuak thin a, mahse a hmun ka va thlen tawh vek vek chuan Member ten min thlahlel em em a, tlawhtu thlahlel em em a, min lo welcome a, min lo lawm em em ka hmuh hian rilruah hian engtin nge ka sawi ang, sawifiah thiam loh Pathian atanga lo kal hlimna Pathian min pe ve thin a ni. Kei ve tehlul mai engmah ni lo. Member te ka va tlawh ve khan an lo an lo hlim ve em em ta, an rinna ah an lo chak phah na nih chuan darkar sarih sawi loh Lalpa, darkar sawm pawh ni rawh se, darkar 20 pawh ni rawh se Lalpa ka kal zel ang, ka kal zel ang tiin Pathian hnenah ka inhlan thar a ni. Ka tih theih chu ho ka ti lutuk. Ka va kal a, ka va tlawh a member te tawngtaina te ka va neihpui a. Thusawi hun min lo pe a thu ka sawi a. Engmah sum leh pai zawngin tanpui theih ka nei lo. An harsatna ah chhawk theih nan ka nei lo. Mahse an rinna kawnga ka va tlawh ve mai te kha an lo chak phahna a nih si kha chuan tiin ka kal ve chang chang a, chang chuan phur lo hle mai la, kan pen chhuah vek vek hi chuan Pathianin hlimna min rawn pe thin a, engvanga kal chhuak tur nge kan nih tih leh engvanga pen chhuak tur nge kan nih tih chanchin he kan thuken, Gospel, Chanchin tha hi chanchin mai mai a nih loh zel a, chanchin tha tak tak a nih zel a tharin Pathianin min hmuh chhuah tir zel a ni. Harsa ti chung pawhin a chang chuan kal a ngai. Hla kan ngaihthlak ang khan harsatna ten min buak, min rawn tlak buak lai leh mi ten min sawi chhiat a, mi ten min rel a, harsatna tam takin a min tlak buak lai chuan hnung tawlh te a awl thin. Mahse van ropui zia ka ngaihtuah in ka dam chhung zawngin Lalrawng ka bawl zel dawn tiin hla siamtuin a lo phuah ang khan dam chhung zawnga Pathian tana kan thawh a ngai a ni. He tehkhin thu hian a tawp khar dawn ila. Hman kum lawk khan sawlai Michigan-a Detroit, Detroit leh Chicago inkar zawmtu Interstate Highway I-94 an tihah sawn accident a thleng a, hei thil thleng tak tak an sawi a nia. Tum khat chuan ti he Highway I-94 ah bus driver pakhat a awm a, Robert an tih hian bus a khalh a, a bus khalh ah chuan passenger a phur teuh mai a, bus ah chuan radio radio kha a rawn ri ta a ni, radio an on atang khan tanpuitu mamawh em em khan rawn au ta a ni. Helai helai hmun zawnah hian chumi khawmi hmun zawnah chuan accident a awm a, ambulance lo la thleng hman lova, CPR thiamin awm chuan, CPR ti theiin awm chuan, first aid ti thiamin awm chuan, a bul hnaiin awm chuan lo kal rawh u, lo kal rawh u tiin radio atanga rawn au a ni. Robert-a chuan bus a khalh lai chuan a hre reng ta, ka chawl angem chawl lo angem aw ti ta a ni. A hma deuh lawkah accident na hmun a ni tih kha a hriat a. Mahse hnung lam chu en a, passenger a phur teuh avang khan e ngawi teh, midang an awm ang, midang va puihtu an awm ang tiin a chawl lo a. Chawl loin ka kal tlang phawt mai ang tih khan a ngaihtuah a ni. Amaherawhchu chutia a kal zelnah chuan a rawn au nawn a rawn au nawn ta a ni. In awm em? Chanpuitu te in awm em? CPR ti thei te in awm em? Hei accident rapthlak tak mai a thleng a, rawn kal teh u, rawn chawl teh u an ti an rawn au rawn au a ni. A ngaihtuah ta, Robert-a chuan midang an awm lo mi aw a ti a ngaihtuah a. Midang awm se chuan va kal mai se tha kei bus driver ah CPR chu ka hria a, ah paramedic a ni thin a, paramedic chu ka thawk tawh thin a, CPR chu ka thiam a mahse ka thil tih hi ka laklawh lutuk ka hnathawh hi ka laklawh lutuk ka chawl lo mai ang a ti. Mahse chu kohna kha rawn ri leh thin a ni, kohna khan in awm chuan rawn chawl rawh u hei tanpuitu kan mamawh lutuk ambulance a lo la thleng hman lo a rawn tih tak si ah chuan a tawp a tawp ah chuan e Ka hnaih ber aniang kei hi awm chhun ka nih dawn hi ka chawl ange a ti ta passenger ho chu hrilhfiah ta hei accident rapthlak tak mai a thleng a kan hma lawkah CPR thiam an mamawh a chuvangin kan chawlh lawk angai a ti ta accident na hmun an va thlen chuan bus chu kawng sirah chuan a park ta tichuan bus driver ber mai Robert a chu a chhuk thla ta a va en chu accident kha a hmu ta car kha ditch kan tih ang chu ruam kawng sirah khan a lo liam a ni. Chuan lo liamnaah chuan car chuan a chhunga passenger a driver kha a bel a ni. Kut chiah hi rawn lang chhuak a pawnah. Car ah chuan car chhunga chuang kha kut chiah kha pawnah a rawn lang chhuak chin kha awm ta. Midang tuman CPR leh first aid tih ngaihna an hriat loh avang khan Robert a chu va chhuk thla ta. Tichuan a marphu chu a pulse chu a va feel ta a ni, a va khawih ta. E, marphu awm tawh lo nih hi, tia rawn chho ta, hrilhfiah ta mipui ho chu, e, marphu awm tawh lo, a thi tawh nih hi, a ti a. Tih theih ka nei lo e, sorry, a ti ni, Robert chu. Kalsawn a tum lai tak mai chuan mipui a lo thlirtute zing atanga pakhat chuan, E, ngawi teh u, he motor neitu hi ka hria nia. Ngawi teh u, he nu, he nu hi, he nu hi ka hria, he motor neitu hi ka hriat zawng a ni. A hming chu William, William, William tunge nih kha? Ray William a niin ka hria, a rawn ti ta a ni mipui zinga pakhat khan. A identity ka hria ti ta chiah mai chu Robert-a chu a phu ta zawk mai a ni. A ding ta. Kha motor accident tlansan a tumna a kal chhoh lai chuan a ding ta. Tu maw hming in tih? a ti ta. Ray William ti chuan, Ray William a! a ti a, hawi leh motor kha en ta. Ka nau a nih hi! a ti ta a ni. Mi dang ni loin ka nau ni hi u, thiante u mi rawn pui rawh u ti ta a au ta tikhan mipui awm zawng zawng khan rawn chhuk thla ta. Tichuan motor chu thei leh thei loh chuan an rawn chawi ta tikhan motor in a delh chu an rawn siam tha ta. Tichuan motor chhung atang chuan an hnuk chhuak ta, a nau ngei mai chu lo ni ta. Chuan CPR chu theih tawk chuan a pe ta char char ta. Tichuan damdawi in atanga ambulance an rawn thlen chuan an rawn chhan hman ta hlauh mai a ni. Vanneihthlak a siamin. Unaute u, nitina kan kal tlan, kan kan hmuh, kan thian, kan kawm te hi mi mi liam ve mai mai a a tumah ni lo anga kan thlir liam dawn anih chuan a boral tur sa a ni tiin kan thlir liam thei ang. Amaherawhchu I nau ni ta se, ka nau ni ta se engtin nge ni ang? I fapa ni ta se, i fanu ni ta se mi zawng zawng hi an boral mai i phal ang em? Nge i theih tawp chhuahin chhan chhuahna hna kha i thawk ang em? Hmannia Andrews University-ah kan exam week dawn te ah khan lockdown a rawn awm thut mai a. Email kan dawng a, cell phone a rawn ri chur chur mai a, a rawn ri chur chur mai a. Andrews University is locked down, tumah pawn chhuak suh u, chhungah lut vek rawh u an rawn ti ta, email an rawn thawn chhuak vek ta. Tunlai chu hei gun violence a tam avang hian school hi an fimkhur em em mai a, enga tinge kan hre lo a, kan kan ni deuh nuaih nuaih mai, classroom a kan awm lai khan hei kan professor pawh i chawl lawk ang u ti ta tikhan kawngkhar kha piano nen khan an dang bet a tikhan classroom chhungah kan awm vek a ni. Tichuan, eng nge, engvang nge, engvang nge kan lockdown kan tih kan zawh chuan pakhat chuan a rawn sawi a, a, ih, suicide tum pakhat a awm a, ah, silai a neih an ring a, chuvangin rilru a kalsual takin inka a awm palh an hlau a, chuvangin school naupang zawng zawng chu dorm a awm chu room a awm vek tur, chuan school classroom a awm chu classroom a awm vek tur, tumah pawn a vah loh tur an rawn tia rawn puang ta kha a ni ta. A tirah kha chuan drill mai mai ah ka ngai a ni, tihchhinna mai mai ah ka ngai ta, engah mah ka ngai duh lo a, a drill mai mai nih dawn hi ka ti kha, mahse a thu tak zia an rawn sawi takah chuan enge ka rilru a rawn lang hmasa ber tih chu ka nau khawnge awm ang tih kha a ni ta hei, ka nau pawnah lo awm ang a silai nei min an lo kap palh angem tih ka ngaihtuah chhuah rual rual khan thlaphang em em chuan ka nau chu ka text a, mate khawiah ngei awm i him em ka ti a, ka room ah ka awm e, kawngka kan kalh tha vek e, kan him ania a rawn ti a. A thlamuan thlak e ka ti ka thlamuang huai mai ni. Vanneih thlak a siamin serious case a lo ni lo a, silai a lo kawl lo a, mahse chu suicide lo tum chu a lo ni tak tak a, tun hmain silai a lo kawl thin a, a lo in register avangin police in an fimkhurna avanga lockdown an rawn puang kha a ni ta. Boral tur hi an va tam em khawvelah hian chanchin tha kan hrilh loh avang leh i hrilh loh avang leh ka hrilh loh avang hian. He chanchin tha kan hriat Pathian min hmangaihna thu hi midangte hnenah chanchin tha nihna vangin kan va hrilh ve dawn lawm ni? Pathiana min hmangaih zia hi hetiang khawpa chanchin lawmawm kan boralna tur ata chatuana thi tur kan nihna ata kan aia rawn thi a min rawn chhandamtu hi hetiang khawpa chanchin tha hi hmun dangah awm dawn em ni? Sakhaw dangin an nei ve lo he thlamuanna hi keini chuan kan nei thei a ni Pathian kaltlangin. Awle, member te, a tawp kharna i ke a mawi em, ka ke a mawi em? Hriatna tur chu phur takin leh chanchin tha hi i hrilh em, hrilh lo em tia innghat a ni. Pathian a min pek chanchin tha hlimawm tak hi phur tak leh hlim takin i hrilh zel ang u. A thu kan sawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.